Pathian lehkhabu thianghlim lo chhiar ang. Zawlnei Isai lehkhabu bung 43 pathumna. Pathianin a mite chhan a ti ang. Tunah erawh chuan, Aw Jakob hote u, Lalpa, nangmahni siamtu leh Aw Israel hote u, nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Hlau suh u, ka tlan tawh cheu, ka tlan tawh cheu hi. In hmingin ka ko cheu a, ka ta in ni asin. Tui te in dai kai lai pawhin kei i hnenah ka awm ang a, lui te in dai kai lai pawhin a chim pil lovang che u. Meia in kal tlang lai pawhin in kang lovang a, mei alin a ti al hek lovang che u. Kei hi Lalpa in Pathian, Israel ho mi thianghlima, nangmahni chhandamtu ka ni si a. Nangmahni tlanna atan Aigupta ram ka pe a, Ethiopia leh Seba ramte chu nangmahni aiah ka pe. Ka ngaih a hlu tak in ni a, mizawm tak in ni bawk a, ka hmangaih bawk cheu avangin nangmahni aiah mite ka pe ang a, in nunna aiah mitin ka pe ang. Hlau suh u, in hnenah ka awm si a. In thla te chu khawchhak lam atangin ka rawn hruai ang a, khawthlang lam atangin ka hruai khawm ang che u. Hmar lam hnenah chuan thla rawh u ka ti ang a, chhim lam hnenah chuan hreng reng suh u ka ti ang. Ka fapa te chu hla tak atangin rawn hruai ula, Ka fanu te chu kawlkil atangin rawn hruai rawh u, ka hmingpu apiang te leh ka ropuina tura ka siam apiang te chu anmahni chu ka din a, a ni, anmahni chu ka siam a ni. Israel Pathian hriatpuitute, mit nei si mitdel te leh beng nei si bengngawng te chu hruai chhuak rawh u. Hnam tinreng inkhawm sela mitin awmkhawm rawh se. An zingah tuin nge hei hi sawi thei a, tun hma thil te mi hriat tir thei? Thiam chantira an awm theihna turin an thuhretute chu rawn hruai rawh se, a nih loh leh bengin hria sela thu tak a ni ti rawh se. Mi hriata mi rina amah chu ka ni tih inhriat theihna turin nangni hi mi hriatpuitute in ni. Ka chhiahhlawh ka thlana pawh chu Lalpan a ti. Ka awm hma chuan Pathian reng reng din a awm lo an awm lo va, ka awm hnuah pawh an awm hek lo vang. Kei, keimah ngei hi Lalpa chu ka ni. Keimah lo chu chhandamtu reng reng an awm lo. Keimahin ka sawi ka sawi a, ka chhandam a ka hriat tir a. In zingah khan ram dang Pathian reng reng an awm loh kha. Chuvangin nangni hi ka thu mi hriatpuitute in ni, Lalpan a ti. Tin, kei hi Pathian chu ka ni, a ni, ni awm a chinah khan kei hi amah chu ka ni. Tichuan ka kut ata chhanchhuak thei tu mah reng reng an awm lo. Hna ka thawk anga tuin nge chu chu sut ang tiin Babulon atanga tlan chhuah. Lalpa, nangmahni tlantu Israel ho mi thianghlima chuan heti hian a ti, Nangmahni avangin Babulon khuaah chuan sipai ho ka tir a, tichuan an zahin Kaldai hote chu an lawmna lawngpuiah te chuan tlan bo Mi hruaiin ka hruai chhuk ang. Kei hi Lalpa, in mi thianghlim a, Israel ho siamtu in lal chu ka ni, tiin. Tuipuka, tuipuia kawng siama tui tam tak zinga lamlian sialtu, sipai rual ropui tak tawlailirte leh sakawrte hruaia tho leh hauh lo tura titlu reng, titlu rem rumtu, Khawn var phita tih mit tih mi anga ti chi mittu Lalpa chuan heti hian a ti, Tun hma thil te chu hre reng suh u la, hma sang thil te chu ngaihtuah hek suh u. Ngai teh u, thil thar ka ti dawn e, tuna pang hian a tiak ang, chu chu in hre dawn lawm ni? Thlalerah meuh pawh kawng ka siam ang a, ram rovah chuan tui lui te ka siam bawk ang. Ka mi, ka thlan te, mi fakna tilangtu tura ka tana ka mi siam te chu In tur ka pek theih nan thlalerah chuan tui te ka awm tir avang leh ram rovah chuan lui te ka awm tir avangin ramsa te pawhin mi chawi mawi ang, sihal te, sava nghawng sei te lamin. Israel te sualna. Nimahsela aw Jakob ho nangni zawngin mi ko si lo va, aw Israel ho nangni zawngin mi ning zawk a nih hi. Halrala in thil hlan ran pe te chu mi rawn lak ngai lo va, in inthawina lam te chuan mi chawimawi ngai hek lo. Thil hlanin rawng ka bawl tir ngai lo cheu a, beraw-in ka ti hah ngai hek lo cheu. Fu reng reng tangka in mi lei sak ngai lo va, in inthawina te thavin mi ti tlai ngai hek lo. In sualna phurh hna te mi thawh tir zawk a, in khawlohna te in nangnin mi ti hah ta a ni. Kei, keimah ngei hi, keimah leh keimah avang ngawt a in bawhchhiatna te haibo thiantu chu ka ni. In sualna te pawh ka hre reng lo vang. Mi hriatpui rawh u, in ngaihtuah i ngaihtuah tlang ang u. Thiam chantira in awm theih nan in thu chu sawi rawh u. In pu hmasa ber khan thil a tisual a, in palai te puiin ka lakah an bawhchhia a. Chuvangin hmun thianghlima milian te chu ka ti bawrh bang ang a, tichuan Jakob ho chu anchhe dawngah ka siam ang a, Israel ho chu hau burah ka siam bawk ang. Thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.